vau thani ni nga ni ani a Russia Ukraine indona azwal zel ti thei ni a Russia Ukraine indona chu azwal zela Ukraine khochak lam indona chuan thisen tharla ma chuak zel Russia chuan building sang an kapa mi enga mozat an thi ni in Ukraine lam chuan an soi G20 meeting chungchang claim zong han puangila G20 meeting a India Prime Minister Narendra Modi chuan G20 a hian khovel sarkar in rel bol na a hlo chamani ati India Prime Minister Narendra Modi chuan khovel buaina lian berberte khovel ina to mek te sutkian na konga ram lian ten ma an lak tok lo wangin alungoi lo thu a soi chuak khovel pum huap institution te po Modi chuan a soi sela ram rang te chu in then na thlen tu thila in rem na zong turin angen nimin ni lai ni ya New Delhi a group of 20 G20 foreign ministers meeting honna in khoma thu a soya Modi chuan ram rang te chuan tuna hian multilateralism a harsatna an tok ti an pomanga yani ati kum enge mozat kal ta chunga thilton sumle pai lama harsatna borok in thak danglam hripui firfiak le indona hetiang hian khovel rorel na heng ho hian khovel rorel na hlo cham zia pholanga chiang takin nati langani ti in Modi chuan recorded statement a asoi Modi chuan kan chin fel tlan theilo thil te chu kan thil ti theite kong dal turin kan phal turani lo ate kumin hian India hian G20 president ni na chel meka mase New Delhi le Moscow hian hunrei taka ta to security lama inzom na an ya wangin thole ni khan a thleng tu India chu din mun khir tak thulai lataka omngai sia ompha ani India hian Russia ral thuam le energy nasa takin alaya Russia ral thuam le energy le tu ramlian berani awangin Russia in Ukraine be hi direct in India hian adem lo ti kan hriat kha nimin khan Indian Foreign Secretary Vinay Quatra chuan Ukraine rama Russia indona chu meeting a hian soi ho na langsar takani don ni inalang ati New Delhi chuan Global South ngong thei thil ratheina ti bole boruak in thak danglam na lam hoya in biak na hi kalpuya du hle boka masa Europe le United States setranga palai te chuan boina chuaka hian Russia chu mo phurtua an ngai tian soi mo phurtua an ngai tian soi nona Germany chuan he meeting hi Russia propaganda dodal na atanan mangdon tian soi rambial boina la in ngir ngau na lam soi ho na ni lavin economic lama mason na lam soi ho na turani ti in palai thren khat chuan an soi ve bok meeting a thu soi na Dutch foreign minister Jobke Hoekstra chuan thu thar thedar tu te komna Russia chu indona hian mo phurtu ani a hrek na pek chhun zom zelangai ti soi Ukraine din hmuna thalo bakmuta in beina turu voin hi indoni zathum somsari panhina ni a chiat kan to awangin news ti chualo top a ya thui vak lo kan ron ti chuak ani Ukraine chuan Russia ina be chhun zom zel kara khochak lam khopui cheto bakmuta an sipai te chu anom na hmuna nget takin an la om ni in an soi sipai lam mithiam expert Ole Zadanov chuan YouTube a posta bakmuta kan garizon chu hualan ni a hlom hle ani ti in a soya Russia lam hi an ron chena viawani ome Ukraine sipai te chuan Russia in khopui te naw bakmut la ka tum chuna sa takin an do dala thisen chuana indona hian extra reserve tam tak an pai chuak mek an nor tom mek ni in Russian Wagner mercenary force din tu Yevgeny Prigozhin chuan a soi Russia chuan bakmut an lak chuan Russia ramri bola Donbas industrial region strategic dang zong chu ataka thunun thena konga hongdon ni in an soi Ukraine chuan bakmut hian strategic value anei tlem hle ti soya mase Russian sipai atam thayang ber lo na turle Russia in ral thuam le resources tam tak an man an chan theina turin kanin buat saya nasa takin kan do dal me kani anti indo ma mi hring sing sari velom na bakmuta hian civil mi sangli velan lom mek
US Undersecretary for Defense Colin Kahl chuan Ukraine frontline chu Grinderslok ti in a soya hun relo te chungin Russia hian ramri lama hlok nan na satak an nei mai kan be sei lo hle ati hlok nan na satak an nei mai a be sei om lo ni in a soi Russia chuan na takin an nor trana Ukraine apartment block pakhat chu an ron kap thor mai Russia in be pui athak na hian mi pathum an thi to ni in Ukraine lam chuan an puang Ukraine chimlam khopui Zaporizhia a apartment block pakhat chu Russia chuan an ron kap ni in Kiev chuan a soya Russia in be pui athak na hian mi pathum an thi ni in tual chung thu nei tu te chuan an soya in chimthen faile ruanglak chu na kalpui me kani missile pakhat chuan chen na insang apartment block sang tak an kap fuwa mi pui te chu thlamwang taka an muthil la in missile hian a ron deng fu ni in an soi in chimkara tang engemaw zat an la oma thi zat hi apun ngei rin ani ti in Ukraine police te chuan Facebook an ron post emergency services video a chuan chan chuan na thok tu te chuan building chhonga asang apartment block som chuang ti chiat ani ni in an soya hei wang hian chan chuak tu te le police te chuan thei top chuin na an thok me ka ni Zaporizhia mayor Anatoly Kurtiev chuan hliam pasari chu damdoi in pan puyan ni thu a soya an zinga hian mei chenau pang pakhat po atel ni in a soi Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan firfiak state Russia hian kan mi pui ta ni tin chiat na an ron thlen ani firfiak te be na ni tin an ron lan tir ani ati nima sela kan rama hian he firfiak sual ho hian ro an rel reng don lova ram lu tu min ron be tu zong te hi kan hnot chuak vekanga anthil ti engkim maya hian an lein chhir nge yang ti in Zelensky chuan a soi January thla khan Russia in tower block a be wangin mi somli panga an lo thi to ni in Kiev chuan a soya an zinga khan nau pang kumruk mi potela he thil thlen na mun hi central city Dnipro ani Germany in China an vo vele ta hemi chungchang hi an ron vorlar hle US chuan China chu Russia hne ral thuam thon hau lo turin vo khana an lo peto a an thon chuan thil thalo zok a thleng lowang ti kan soi theilo an ti ani kha tuna German chuan Russia tan ral thuam thon lo turin China an hril vele ta Russia tan ral thuam thon su ti in German chancellor chuan China angen German chancellor Olaf Scholz chuan vo in khan Beijing chu Ukraine in dona Russia chu ral thuam thon lo turin a hril ni in an soya hei hi US in ral thuam thon lo tura China an ti hnuwa ani German parliament a thua soina Scholz chuan Beijing hne na ka thut cha hi a chiang tok hle Moscow hian Ukraine atangin an sipai te an chhuat tir theinan China hian hmala jok ro u ati tin Ukraine be tu Russia hne na ral thuam supply su ti in Olaf chuan a soibok Bakhmut chu Russia sipai ten an hualpin vekal hlom ta hle war analyst Bakhmut indona hi thlasari vel kalta atanga tran khani a mase tun hnaya Russia sipai pol team pathuma tanga mason na oma wangin Bakhmut veng tu Ukraine defender te chuan khothlang lampan na kong chu an ven him thei om chhun ani ta ni in an soi sipai lam mithiam Ole Jadanov chuan YouTube a posa Bakhmut kan garrison chu Russian sipai te hian an hual mai hlom ta hle ani ti in YouTube a thilom dan chu apoi hle ani ti in a soi Mel malam hian Bakhmuta kan sipai supply kong te chu an ti topa an dang ping meka Bakhmut lu le chuana kong zong ti top tumin ma an la meka ni ati Ole Russia Ukraine in do mek na khochak lam Donbas khopui Donetsk khopui pakhat Bakhmut chu lak tumin Russia sipai te chuan an nor meka thlasari kalta khan lai pui le missile mangin an lo kap fe to a khopui chunga block tam tak building tam tak a che som rem rum to ani chuti chungchuan kul nget tak tak omna leinhuai kong tenel rinom tak tak omna Bakhmut chu Russia chuan an lala theilo chu wangin Bakhmut atangin an tolkira soledar an tuam ta a an lata ani kha khami nu khan Russian sipai te chu Bakhmut lampanin an ron cha chuak le ta a Donetsk latura kong poimo ber ani awangin Bakhmut hi an lak masak photanga yani
chu Russian ho strategy lang chiang tak chu ni a tuna hian Wagner mercenaries ho le Russian army ten Bakhmut chu an hual tran ta mek ani Ukraine sipai pakhatin YouTube a soidana chuan Bakhmut khotlang lam khan chau chu Ukraine sipai ten an ven thei om chun ani to ina soya missile le rocket ka ringotin Bakhmut an lak hlei thei lo wangin tuna hian Bakhmut hi hual chepa meter by meter street by street a route kuala lak an tumta ni ina hriat supply kong dan pina Mariupol ang khan dan kol ok an tum mek ni ina hriat ta ni Ukraine hian counter offensive lian tham tak na yan tum ni in khotlang lam thlop tu te chuan an soya mase counter offensive nei na tur khotlang teng tha an la ron thleng tam tok lo training an la nei mek box inen an din hmuna thawak lo hle ani chanchin kan ngai chang zel don nia